weekend crime special thir tu zong te in zawa in chi bai ve kole tuntruma kan ngai thak tur chu a Thianten dimna tel lovin voice som thum an vit te ni tle rol khongai thak tak mai KC Joster da chanchin ngai thla in hunin mangteng u KC hi December ni somni pakhat kumsang kha zakwa somriat pakwa alo pianga an u naw zinga amilai ni in u meichia nei in naw mi pa anei thung pokatelo ida ho an chenga pokatelo ida ho hi southeast ida ho a chuan mormon ho khopui ber nya nga yani KC hiana tet lai hun tamjok chu anaw mi pa nen apile pute bulan chenga anu nen in pol he sia hetianga apile pute bula an chen chan hi achan om shan lo nge Thailand ani tel tat lo kumsang ne paruk kum chuan KC chuan kumsom paruk atling ve ta a high school a junior ni in ngai zong te po nei ve tana angai zong hi met ni in school po hian kal don nge nge ni anin zui ve chot thina an hun ol tamjok chu KC te na chuan an mang dun thina ni te rol in mangai na nun hlim om zia chu kan sha theu khamo KC hian ma nia kar nei ve the nge tum ru hle a chu wang chuan school chu lai ti chuan mina om te in nei hlo thina mania tho chhuah the nge atum ru ve hle ni apate te chung kwa nen in nai te a an oma chuta chuan a kezin a aino pangjok chu aw om thina ni vai khat chu apate a frankale anute elisoni te chung kwa chu an jin don awangin KC chuan anin chu alo enkol thengem ti an han zota anin hluilian puile an ran lo enkol chu ti turani mani chowin chuina chuan omdon ti KC chuan a sia a ma se kumsom paruk lai ni ve to a mo phurna langam theichin nia in shat wangin le motor man tur in tua ka du wang chuan alo rem ti ta a September ni somni kar top chola chuan KC le nu chu whispering cliff drive lampan chuan anin khal chhota a anu hian a han thla don ani mun chengker le re rui mai ni a in po tam lem lo hle a in nei lutuk lo ma se thenom tia chal the ti chu anom ve thawa ain enkol tur cholen mai ba ka engtin moti tak hian ani de uruya arap om lama kal lek lek zok apate te hian zo te pathum le ui pahni an neya chu cholo enkol sak don bokani KC chuan anu te elisoni hena chuan thatakin abial pa me taron kalarem le rem lo zota KC hi no pang fel tak rui thei thil ti lo azir lai po thiam thei takani wangin arin ngam ti an sia a anom lo chu chen sala in an ina party hoi ho don lo ti achiang renga chu wang chuan arin ngam ti sia in abial pa chu hruai ve an rem ti ta ni chumi zan chuan me te chu kal ve ta a zirtop zan ani a KC le mat te chuan hunhlim om takan manga movie te enan tumani me te chuan a thian te pani Brian le tori te chu an bula hun mang ve turina soma anni po chu non phei ve maya ti chuan an pali chuan movie en zanatan manan tumani an pali hian thian vek an ni a school inangan lut boka anin she thatlang hlum le a ma se KC chu lom cha lo a chan chu ama inani lawa anu te te hne na khan me ta cha som tur thoshil to boxia chu tianga metan adu do lo som ve ngot chu adu cha lo ni meta po chuan omdan chu shithiama KC chulungai lo turle engkim athat thu te shilin athlamuan luama thil kholo le thalawan ti don lo thule movie an instia tur thuashila ti chuan a soyang chuan an vai chuan movie chuan entadiala ma se nu loka Brian le tori te chuan an hun man dan chu howan ti thule party omdone mon ti wanga local an ni thu an soi chuak tange nge a party om tak si lawa chuan movie en tak ro rawa theater en cha kom thu ten soya ti chuan met le KC ne na chuan movie theater an pan zok don thuan chilta a an kalta a KC chu alom ri rupian zoka abial pa nen chawa hun man kha adu thu sa mani zok tlat Brian le tori te chwa no minute som panga vela chuan KC te om nei na chuan pawar an nei lo ta thut maya engkim chu thim tarup mai KC chu chi ai ngal le a au manuam theilo meta poni ve tho an ma ni che nei ni box si lo nen lo na chuan man ta a achiat na lai om tur zon chu khoilama chet po chingam lovin living room a chuan an tom top mai ni meta chuan mi pa zo kan yangin KC chu athei ang tok tokin athlamuan ve a lo oma om lo thu te
eng chu athim ri lok mai thu te soya anu rei vak lawa chuan chuina mun then kha chu ron eng vele ta a awain eng lo ma se achan ve vel tal en wangin ama thimmup ai kha chuan ala than tho tho ni chutianga mun then kha ta ron en ta ka chuan an lo na te chore ta dewa keisi chuan mania zan ria chungam lo wangin mete chu amaria pui turina som ta topa mete chuan anu bia in an chanchin chu soya keisi chu ria pui mai adu thu shila ma se mete no chuan afapa kum som paruk mi lek chu abial no nen chawa zan hun an man alo rem ti lo na samaya an riru chu ha dun ngei mai mete chuan chu tian buai lai chuan anui zinga pakhat chu chauka basement pan na kailon bula adinga kailon chu thirin abo ta vak maya anua chuan living room a keisi le mate te omna bula ron pheya ma se kailon bula chuan va phein ava bo le ta cham ni na soi a om poti nuam lo hle ni ome ma se eng thil nge abo ti en turin ava phei lem lawa na chang a shelo nge a lo wang te ro a sha chia lo zandar som pakhat bora chuan metanu chu metalam tur chuan lo thleng ta a mete chuan a ril ro thak pal tak mialin ti in voi kha chon dil non le shama ma se metanu chuan a la phal chuang lo keisi chu ria puya phal lawa ma se chu ti rualin keisi chu anina ria phal sak thung ma se chu keisi tan thil the ni lo achan chu in le ran en kol tura roi ani tlat lo ne roi ni wangin ati tur chu ni na she ve tat boxi chutia keisi ria thei don tak lawa chuan mete te no fa chun hota a keisi po chin chunga luta ama chawin movie chu enta a chutia omlai tak chuan aneng chi chu thim zuk renga anu loka chuan a vain athim le ta muk maya keisi chuan hlau ngei mai ma se englai nge chiati en fia turin a thongam to si lo ngoi ringin om na nga ya chuan om ta tlok mai ni nin hi nuwa chuan keisi pate te chung kwa po chu anjin na huna tengin an lo ho ve ta a keisi ke jin kumsom pathum mi lek chuan in chung chu lut ma sabera kongka chu lo in kal lo ti shemaya makati hle a achan chu kongka chu an kal lo mai ngai lo tlat makti ro deu tak chung chuan in chunga chuan luta chuta chuan living room a chuan thil rap thak lutuk chu va muta ni keisi chu vi lumani ti sha zetin ama thisina in chia pi anwa in chhuata chuan thi in a lo let reng mai ni chu a thil mu chuan a rap ema wangin a tre twara a tre thoma chung te non tan luta anni po chu an thil mu chuan a thong hle a rang takin police an ko ta nga la reilo te a police ho po chun lo thlinga pu frank ka te chung kwa chu an chui chwa hun chunga hotel omna tur an buat sai sak bok nu chui tu te chuan keisi ruangan hanjir chian chuan a thi hun a rei thokhat to ni ti an she theita a in chung bung ro engma bo lo wangin in rokna ni lo ti cho shat bok in chung cho fil fai thara in chaina nu ma engma om lo luruk na mun ma a om bok si lo ani chuan he twal thatu hi keisi mel shat ani theingem nge he in chiang tu ni jok autopsy result talan dan chuan keisi chu mun som thum la ya vi ni a mun som pania vi na chu thi pui tham vek ani chu wang chuan keisi hi a mel sha te mo ama shi chiang tu tuine mo tha nge tum te chiang ta hle ani ti chuan adam lai mel nu nung ber tu abial pa me te chu thu zo fia tumin nu chui tu ti chuan an pan ta a me te chuan keisi bial pa ni a abial nu rap thak taka tha ani chu lusun mel te po aput ven rin te lul nen chu tiang engma tilang tat lo lung chemel chu soilo rap thak te mo angpon a om lo chu wang chuan nu chui tu te chuan an ring hlel ta hle a khaina khan lo om tluan ta se achunga po thleng ve theireng ti te ngai tua phalo emoni jok don ni engpo ni se om dan chuan rin hlela kai ni top mai ni ti chuan met chu keisi mu nun ber zana thil thleng te chuan han zot ta a anin hawem midang anom ve em rin hlela nei em ti thlengin an zota mete chuan tori le brain ten local thu te movie en turan chwa san le thu te soya keisi bula ariak theidon lo te chian nuwa tori chu bia a khonge nom te zota keisi bula ria theilo wangin an thian ho chu in kom khoma varota tori chu theatera om wangin atong ringam lova zoite in achil ruang meya ron biak tho soibok atu ka chuan an pathum chuan mete tin an in kom khoma mete chuan keisi chu biak atum ngar ma se abe theilo ni in soi ti chuan nu chui tu ti chuan brain le tori ti chu thu zo fia ven tum ta a chumi ma chuan engmi ngen ni ti an chui chiang ma sa phota chuta chuan brain le tori ti chuan
movie siam nuam timin ni thon cheta a movie a chil mi ve ven ni a chuwang chuan video a thil lak nuam ti em an ni anma ni le anma ni te po anin lak thina tin movie a po thlashang lam deuh kher ngai na chin ni zwal bok chuwang chuan thlashang lam to phot chuan en deuh vek ti theini hialang Brian hi metle tori te ngai to ai chuan apon chuak na saber ani a tin Casey hi a star ru hle ni in an soibok Casey ro hi chuan adu velem lo tin ngai zong nei shim boka chan net lo mangai na ana wong ti mai chu a chan tok ani ta ti na ni chu Brian hian ruala pol lo hle a engma ni lo minep asap trong taka loser anga ain nga ya an skula pol puite laka po aling ve lo ni nen shebok thil lar tak pakhat school pakhata in pong ka na khan aril ro ne emema kha thil ti tu te kha ngai sang emem bok skulan ti du da thin le shat lo ve lo te ta na an idol langa angai tlat an ni khan an phuban la ni na sha a khatianga chet ve kha cha ka tumbok Brian hian tori hi a chan tha takanga angai bokani ti chuan nu chui tu te chuan Brian le tori te chu thun han zot fia ta Casey te bula chuan party om do ne mon ti wanga an kal ngei thon soya ma se party alo om lo ta ka chuan movie en turan chwa san le ngal deuh mai thu ten soibok khamizan khan movie theater a chuan hall movie en ngei ti fin fia nan lo nei thlap bok ni ni nuwa chuan nu chui tu te chuan an pathum chuan thu zo fia turin an ko le a mason na turan nei lem lo mete chu bial nu thina tor lo mel em awangin an ring hel zwal kan ti kha chuwang chuan an ko non le du shima tin Brian le tori te po meta chian an ni na an thurwal pui an ni theiwangin rin hel an kai lo thei lo ve bokani mete chu polygraph test an nei tira Casey thana chuan ain nam noi lo ten zota ma se test chu apal tlang tlat ti chuan Brian chu thun zot le ta khami zana thil ti te chun han zota Brian chuan movie en thu bokin lo chang le a nu chui tu te chuan eng movie ngen en ten han zot le a ani chuan la om lamani thu le enge minga shat lo tho soita a nu chui tu te chuan a movie kalmang ten han zot chiang le a Brian chuan a shat chian to lo thu le mu no mati chia lo te ro a shat tho soi anin zot chhozela tu chan na nge ti te chite tala akal phunga shat lo thu ten han zot le a Brian chuan chutiang engma shat lo thu le zo thwai se ti ringo tangai to tho soi le a chutianga ami kamak po she to lo chu makan ti tariawa Brian le tori te in soidan chuan movie a chille movie to pho chuan chede uvekani sia ta chia chuan Brian chuan rin hlela kai ta chia renga nu chui tu te chuan movie theater chu panin khamizana ticket pe chuak tu chuan zong chuaka chunun hena chuan Brian le tori chu a shat lo an zot ta a ani chuan a shat thu le school an lu ho thu lo shila ti chuan nu chui tu te chuan chu mei chen hena chuan Friday zana Brian le tori te chuan movie en lo thon zot ta a chu mei chia chuan a mu lo thu le movie en tur te chu ama lu ti ran ni wangin movie en tur kalan ni chuan a mu nge rin thu te soita a Brian le tori te chuan do tan soitian che theita ni September ni somni pasari kumsang ni parukani a Casey thani changa aninga na ni Brian chu thu zo fia turin an ko le ta a aron thlena changa ami zidang dai taka wang chuan rin hlel a hlo hle a atong tlem hle a ngoi choi hle bok alunga oilo mel viau bok thu zo fia turan han thutir cha chu Brian chu trap chuak ta phong maya chu thil chuan nu chui tu te a thon rwalin ati phur hle a Brian chu tong chuak ta Casey ti na chuan movie en turin an kal nge ya Brian chu bathroom a lut turin a kala ma se basement lampanin in hnung lam kong khar chu wahonga metele Casey chu ti thayan tumani ti chuan tori nen an chwa don chuan metle Casey ne na chuan movie en tura chuan tum thuan soya in chun chwa san tak tak nge ya ma se ko zola chuan an te kwala ti chuan nuiza siam thin thuama in thuamin mai koran in bela chemten keng boka an lan rap thak zwal theinan le an lem chan chuan atak an zwal theinan an ti ni ti chuan ama Brian a kong ka lo hon ruk sa tang chuan in chunga chuan an lut ta ni ti chuan basement a chuan an hanom ria ti thaina hun rem chang an nga du wangani ti chuan basement a circuit chu an hmu'a current chu an ti thim ta veka an movie en to te ngai to in chutianga current ti thima ti en deu zuk zuk chu an che dan tur nen chuan ain me don jawin an shia a hlo om mel zwalin an shia te poni mana
baka metle Casey ti chuan current chu khoilai nge chhiat ti anron enanga ti thaina hun rem chang takanian ringani ma sen ni la chon re ta wung mai si a ti chuan achan vevel chun han ti eng le a chuti lai chuan me te chuan Casey chu hon san ta a Casey ama choina omani phei chuan until ti tum chu ama ain a hlo thing donin an sheta a achan chu Casey chuan ama ain a hlauna sa to don tlata chu wang chuan eng chu vain an ti thim le ta vek maya Casey chuan thim chu hlawanga chu wangin ti en tumin basement chu ron panan ringa chumi laia lo ti thai chun tumani ma se Casey chu re wang mai re tok fang an nga nu po chuan basement lam chu ron pan ta hlek lo mai Brian chuan tori chu ain ringin ain tam na sabuka a hle thei to lawa until ti tur chu ti chak zik to ni ber mai chutia Casey ron chuk thei tak lawa chuan an mani jok chuan panan tum ta ni chutan han chawa Casey mu chuan ti thei ringo chun du tok zo talo Brian soidan chuan tori chu abul tum tu vek ni in Casey po athat tu ni voisom thum lai vita ani ro chuan engtin ma ti ve lo ni na soi phota ma sen hu loka chuan Brian chuan Casey chu tori nor luina wangin voi thuma vitve te soi le nu a tori chu thina ur ema wangin anial ngam lo ni nein soi ti chuan Casey thi nuwa chuan fin fiana om thei angang te chu an rut khom sok soka ram noi thing huna an phum ta ni he an thil phum na huna hian Brian chuan nu chui tu te hi hruaya an thil phum hi an phort chuak le a noal phung butle glove te hydrogen peroxide burte oma tin nuiza siamtu te man thin mai kor ra bom deuh ang chi le chemte lian thatok tak silver siam chemte le chemte te chi om nual bok Sony video tape le VHS video tape om boka nu chui tu ten chu video tape chun han en china Brian le tori te chuan engkim chu an lo record vek mai chuminia an nileng mandan chun lo recorda video a chuan an thua mi an tha dan turan rel le zia dan te chulanga camera lam chu hoin Casey chu an mi tha tura tanan thlanani thon soya an chung te ne na chuan ngaidam dilin poyan ti thule an ti nge ngai thu ten soitel bok ti chuan anin khal chhuaka an ti na po mi an tha chak to thu hlir chu an soi boka video alan dan chuan Brian chu atong dana tori ai mai na phur berber ni na langtlat tori ve thung chuan ka ngai to zong puin dora ti za lo ti ve thunga toalan tha ma le an tha nu hi lang vek ma se toalan that lai takhi chu an cover tel lo thunga ma se an thil mu ringot po chu nu chui tu te tan chuan fin fiana thatok takating to thung an video a chuan tu ma ngai poimo lo le mi chuang an ni thon soi war le a ted bandi le roadside strangler te anga shadring an ni don to thuten soi bok chu mai ba ka midang thabil zela ropui bil zel an du thuten soya an video alan dana tang chuan engkim churem ruat sa vekani ti pal thilani lawa fiam thoni heklo pakhati chau ni lovin anin thurwal le te lang chiang bok ruwa man na fel fai tak nein engkim an duang lok vek ti hi chiang hle ni fin fiana thatok hle bok tori chu thun han zot fia ve te thunga ani chuan thataka right pui ve mai thule mian ti thai satya don nya sha thute mi nun nan la tak tak don ti angai to phak lo thu thleng chuan a soita a anin pu ton ta zak mai ma se video a lan da na tang chuan nu chui tu te chuan an pani chuan anin rol thuk dan ainang ve ve ni nan ngai ta a tu jok che nge Casey vit ti chu boina berani ta ma se thattur chuan anin thurwa le te ro chu achiang hle loi thung September ni somne pasari sangni paruka chuan Brian le tori te chu manan ni ta a manan ni lai po hian an lein pu ton reng thawa tori chuan ni dangang thawa movie siamtur an ne moti thule chutianga tak a thlenarin phak lo thute Brian chu Casey thatu dik takani thute soya chuti line Brian chuan tori soyang chia chuan alo soi ve mek thungbok engkim chu abuai ta noi mai pon shopa Brian le tori te hian chemten le ngei ti fin fiani a video a hian doran kallai te chu langbok hetan chemte leizinga pakhat hi Casey thana na man chuni chu chuan ruwa man lok nge ni ti ati chiang hle ome thu buai soina chuan Brian le tori chuan in pu ton mai lo chu in nga na turan nei lo video lakan in soifia na polem chan mai thlashang film siaman tumna nianga soibak ti thean nei lo danglam na om chu
Brian khan Casey kha avit ngei ti kha in puanga tori ro chuan avi lo thua soi tang thung tori thu boin chei lai chuan tran chan thatak an nei ta a Casey DNA kha chemte kut korle korate kaya chung thil chu Brian ta vekania chu mai ba ka Casey kut dinglam tin chunga chuan mi pasang lak pali DNA hmuni a aveilama DNA pani hmuni thung specialist chuan dinglam le veilama DNA pakhat ve chu Brian DNA ni thun soya tori DNA chu akut tina chuan hmuni velo pakhat le chu video tape book khani toalan thazo khan Brian kha Casey ka thatti na au chhuaka chu lo in record thlap si a tori ro chu ngoi reng thung tin Casey kan thatti thu soidanga omlo omzia chu kan tilawa ka ti man ta ka khian Brian chu Casey thattu jok ani tak tak ti nem ni nyang tori team te chuan tran chanan nei thata riau mai Brian le tori te chu first degree murder thiamlo chantir ni in dam chung tang turatin ni a parole chhuah phalan ni heklo chumi hnu lok chuan chung team pani te chuan an thu buai ngai to thaturin dilnan the lut le a Brian chuan an case ale thu buai ngai to na dan bo chha na thu soya manani ma an kom voili na chuan anu le pa te an tel lo thu soya chu wang chuan khati hun lai an kom na kha pomtla ka ngai lo thu soya ma se heti chung hian kot chuan thil thleng eng kema chuan engma ti swala omlo ti an tilang thung Brian chu zona zoni main adik na chanwo shil shat vek ania hei mai ni lovin shil shat ani ngei ti hi Brian hian aminga sign nan thlap zona zoni la hian Brian mela hian thinjim melemo zona zotlak lo khopa chaw melemo apubok lo komnan ni loklo la hian Brian chuan anu le pa ti chu ko sak turin tia anin komna chu atop chopchil ngalani chu wang chuan engkim rem ti sa vek le she sa vek ani awangin adil na chu hnol sakania tori dil na chu anhan ngei to chiang le a tori chuan voi khatma Casey chu vi thua soilawa tongka mai ni lovin video po Casey chunga thil thalo ti anga engma asoi chwa ve lo thuni tori chuan video khan kai ve de uhlek anga alang der ti lo chu Casey na kal nge yemo ai nam noi nge yemo ti engma lan ve lo thu soya chuba ka torina waran nena thunei tu ten kal khan kha waran ta khan tori thil nei man sak theina tura thupek aum lo na chungin man sakani a dan bo chha na ni ti in tanan kho vele a tori computer an check sakhan child pornography le ran sati du da na hoi video an muchwa ka chuwang chuan tori chuan waran ta khan man til theina nei lo wangin an thil mu chwa te chu pholan chi ni lo ti nan changa anni pon dil na hi no sak anni vele bokani Casey chungte chuan an fanu thina chun twar hle a Brian le tori te chu amo phurtun ni ngei ti an shebok chutianga an tan hun potle man tumle thiam chan tuma dil nan han thelu thale vel chu angei om du ve hial ta veang Casey chungte hian athi na hian twar emema arwang mutu akezin kumsom pathum mi lekha athil mu khana ngong na sa emema depression nein in ti hluma tum pha hialani ani mai ba ka Casey nu teipo khathil thenga khan mo phurtua in nga in ein thiam lo emema depression aneya ana lo khopin he thil hian angonga anuna boy pha hlebok chutiang ani te noya wang chuan anina chen reng po chun chak talawa kumtinin shal tumin an zuar zia ma sen shal hlei thei meulo twal thana munani to na chuan a leitum tu te chu atnarani deu ber mai chuwang chuan anril ruhana azwala an twar tlok tlok ani ber kumsang ni som pania chuan idaho supreme court chuan dan siam tha in kumtling lo te chu twal tha thu buaya poni se dam chung luin tang tora shem theilovin athak danglam ta a he thil hian Brian le tori te chu anro real sakdan ti danglam ani don nge an tan hun chung po toy sak ani don ti thuwa in hnial na chok chuak na sa hle a kumsang ni som pathum khan documentary toy te pakhat lost for life ti chu ti chhuani a kumtling lo te hi dam chung jail tang tora thutluk na siam sak lo tor ni ti chung chang ani heta hian Brian le tori te an kom ve nge nge a hetan komna chuan Brian chu in chirna khatni na langa athil ti poizia shi thiam ni na lang achian ni chin athati chu pomin Casey le chung te laka chuan barul tlak theilo anei ne in soya jela tanga chuak lo torain ngai thole apom thiam to tho soibok atap na sa hlebok
tori an komna ve thunga chuan tori chuan amo phurtua ain ngai lo ti kongin kema chiang takin lang theya anu le pa te polang ve in tori chu twar tu zo kang shimin an chei bola anu phei chuan a fapa fel tak chuan chutiang thil chu ati du don lo thola soi cheu thungani an kom chung zong hian keisi le chung te chanchin engman soi chuak lawa tori chu ti nimya lo atangin atwar tu ni zok thu hiran soi cham chi thung apai ro chu atong tlem hle a engma soi ve lo ti thei deu thoni thil pakhat le chu he documentary a tho hian brain chuan tori chu movie pakhat scream ti chuan anuna hmuna chang thuk hle a chuwang chuan he movie scene pakhat atanga atakati chak vena anei phani na soi tori ein puang du lo le atang tlat chu makati thu soi lang tel bokani engponi se me chidu om tak ke si chu a thian te ngei ten rong takin an thata alaina tom hle ni kan thil mu le shiat na sat te hi kanun kai shoi ton ni du viawa nu le paten kan fa te kan ven thiama poimo hle a chuti rwalin no pangchha ni to lem lo he thu lo ngai thatu te point kan sha tura ka du chu kan mit te kan beng te kan lo veng seng kher lo thei zom tur chin le zom tlak chin ni thliar thiam tlang ang uti he ni e